voi na hian hei thiampa ruatte te no pa mami ne han ron leng hlo mai hei sabsana pa ruatte a puruatte ania champhai kanana mana sangni le pathum sangni pali ti borvela khani rongkan bol ho thina believers team kan in te chu ta chuanin ka zai thiam bera kha ani thina chu hei voi nan ron leng hlo mai a remchanga kan han la a tian subscriber te tan an chanchin enge mo han in hriat ta han in zo kual vela khat tul ria wing kan hriat hian kan han siam ani a hei mami hi mami po hi atlei rol lai zai thiam ane din thar lama ko kan in mer hriat thina hei champhai kanana samsona pate ne hian lo in chara tiang hian hei kan han in mulol mai mana sang ni le pathum vela kan han in mupon din thar lama tlei rol laia kan in mu thina khat kan han tlangwal deuh hnu khan ani nu ni nuwa khan kan han mu ta lol khama kan han ti khop mai hei chung te po chu kan la soi reng ani a engemaw te han in zotila apa hi han zon masaila apa te po hi a chanchin kim chang han zotil ve hrim hrimila a hming pum te samsona farnu te ale an chung ko chanchin he ta api le apu te thleng poin ani ang chu khati ang te po kha min han hrilta sela a hming pum an zon masaberange ke hi vanlal ruata van chong kania kumsang kha chuko somriat pakhat khan kapianga chuan kannu nen hian kuariat kuma kanin neya chuan sam sona u hi sangni kuma apianga sangni pakhata pianga chuan samsonai sangni pahni apianga chuan hian pasal nein tuna hian fa pahni aneya ti hian samsonale keile anu hi mani ina kan ve a chuan kanu hi biak moi ni kapa hi viro khuma ani kanu le kapa te kom thlang kan an fa pano pang ber kania chuan tuna hianin katu te hian in pui an lua me kani lom ome mami hi han bello loila samson anu hi ya ming pumte ka han hriat ve kha a tha in ria chuanin ama introduction ama in mer hriat tirna anga tipo kha trula ti chena kha han soi ve hrim hrim sela thange ke hilal nun pui kania mami ti ten min kowa a then kim hi na lan lam chuak kania ke ni hi kapa atangin chuan na lan lama te henga aizol lama din thara te kalo om ve to thina he lama chuan nu i nun pui ti ten min kowa a then chuan kha mami in ti ringot kha a then in lo riat lo tak khan chung chuania champhaya tian kan panen kan in nei awangin ka om hlenta ani ati hian kan fa te chungchang kha chu kha kan pana soi to a ka du tok ta meila din hlu akha tuna irtai kon na top 10 na tling ve akha khami akha samsuna nen khanin kha kan han hriat ang khanin ka kanau ti na in soi khania engtia ang tak nge ti chhun dana kha min han hrit sela apa hian man soi sela thange leldin luwa hi ka chia ro para fa pania tuna hian pui fanau nein fa mi pa pahni le anawa hian me che tuna hian thathum mi vel nei na oma ti hianin changche dawin nom ve a chuan ka che ro para fa ni chu ti hian kan kom chaka hian mi in lo in nom ve a an eizon na hi tian cement mystery an ni ve a samson anen hian unawin kom ngai tak le in mangai tak an nia nan thona po pakata tholo chung ka thok don lo ti ang chi khopa in lungrual an nia in som zel an nia ti hian fate tana eizon na ko nga hian thathi man ngai dun ke ni po sama po hi
hei ke mai na ka thok le thelo wang hian in sama tho choi kan ei ni do ber maya I ti hian kan fa te ya hi kai nga lan ni do top mai ni chu chu ka sai thei to kan ni ole e anu hi kan zot vele thunganga sama hi eng tian azai thiam ti hi etian zoram pum ho pazai thiam lar a chuak thei tur hianin ano panlai tanga bai sei ru na hi nei to thin sim sheme enge a zoram huap ang em hi chuang ka nei san lem lova ma se zai hi chu atui ve renga e ni po hiang kan tui pui ve tho ma ro chu a hemi instrument ti ang vel hi eng vak ma hi nei kan nei lova guitar hi kan nei ve to ka ni maya khang guitar te po kha athiam ma khopa kumriat vel ani kha chuan a per thiam ve der to ama zai na tur khop khamo chuan Sunday school an han kal chowa junior department vel atang khan Sunday school a khan zai te an lo hruai tir thina khang te khan ma te ati son ve chho lu tu kamo ti hian rong bol na ania ti sam ro hi ka tia u phur ve te kop maya mi ma a zai vel chho anga po hian ti khanin a in zir chho ve bek beka hi tia anga zoram pum huap anga hi tia anga mi pui te nan hriat tur khop ang em hi chu kan rin phak ba kan ni ve tho hi chu ani chu kan in zo kal lai mek ni boka hemi tuna iu tai kon ni lo hi engemo an inti siang na dang engemo han tel to na te hi nei reng em sang ni le som ni pahni kum khanin praise ona hian ati ve mo din ate ho nen a thian te pahni pathum kanan branch ke thi pihning khan an han ti ve a ta chuanin kan veng kan branch atang khan panga kha an han tia chu khavizing a khan ama hian ron thlang ta second round kha chu lut chu ni ve tamaya chuan second round kha chu heta aizola min zai ko kha ani ta second round a khan an thalak kha an duai lo sang tan an kiu ta kha tlak pui le ta kha ni deuh mai khatia han in ti siang na lam anga akal chumo chu bak lo chu in ti siang na lam ang hoi chuan ati lem lo ani chu tuna hianin kan hanin zot kal zel boka tlangwal te anan nia K3P lama hianin enge rongbol na chanvo ang chi te hi anei han in zot le lo loila soi hre oma ni lawang chuma a branch pui tak anga hi chuan an la no panga chu tia ang em chu an la thleng phalo na ama se ke kan branch K3P hi group hrang ang hian in then ve mo khata khanin ngoite an group ming hi chu ka hrelo na a assistant secretary ni ve a OB a group a khan mo khatia ang kha ania chuan tuna hian beginners department a hian zirtir tu in om ve Sunday school a mo chu arong bol na chu ni ve ani chu avan lom om ve rong bol tu kha rong bol tu ril ru kha puriau nin thria hemi a za in ti siang na chung changa po khan kan han in zot kal ta zela in ti siak na ang heti ang thila han in ti siak na pathian hlaman te chu tia rongbol na lam thila nia pathian hla te chu pathian rongbol nan chau man tur an nia ngai de ni in kan lo sia chu dik renge dike a zai don a po khan rongbol da in tian zai te in lo zai ta love song sa a he tiang han ti he dik don em moni le boya pathian hla te hi savela vathave katia ma sengin ama khan a pathian hla te chu rongbol na turania binti siak na a ti a chuan ui om dewe
in ti siak na ani awangin tian love song hiang kan tlang phota nge atia chuan a topa hla a rawn sak te pawh kha hei le chen hilal pan a hruai tawh chia chu wangin ke chu pathian hla voi khatal i ti lo hi chuanin shawm ka ti dawn mai ka tia a kata khan a hruai nen khan an lo sawi hoa chuan a kanu in chutiang ka tiang chuan a ti a ei ti sak ve ka du mai ti khan a lo tia khami hla kha a rawn sa chuak ve ta a lawm pawh ka lawm ve a keimah pawh maw sathiam ro pui mai se kha la sim sim kha asa thang tum danga alo sa ve to thine sa ve to ve ke mi bial i kanan pastor bial koshan enge conference anga te katia anga awazaina anga te chuan lo sa ve zewa te ang chuan an in en non le thuak ka mo in ti siak na alo tum lutuk lo wang khanin khalampang ang hui kha alo zir lo ve de walo in en lo ve de shim thowa pathian lai chu sak tam zok hi chu ni de re nga mo ve ol tu chung kwa kha in ni shim mai nang ma ni po kha anin zot zelila ituna hianin engting nge in lam rel dan engting nge champhai lam chho tin tum champhai lam engting nge i lo hmu chewan tu mem ti vela kha min han thil le the tumang chuan naktuk zing a hian chua chho kan tuma chuan kalkong lak a khian hom te tlo chho zeu kha angai do ne an tia mo chuan a champhai lama chuan NGO sang veng chung NGO sang khan min lo hmuh kha chu an tuma kan veng fil a nge hola nge ka tia anga khan i program te min man pui ven tum ta mo ani chu chu mi bang lo chu in lama te chuan i lom na vut te chu nei lo mai la ka tia ang te chuan in kan han ho ve tura chuan kan an ngai ve ni tu ve ni hemi champhai kanan han ti khi aveng omdana khi champhai kanana khetia i han mitha mai theidan champhai kana champhai khuwa la mulo tam po han mitha mai theidan tu engting e champhai kanan khi veng ton tir veng lai hol ti velang chi ka engting e om na lai tak ve la hi an shil thei mai shil thei ti hian champhai area kan han lut chowa zel veng kan han lut ta petrol pump te po ma kan han tlan pel chowa veng ton tir veng hi kan ni kanan veng chu mo ani chu i kan han in zot tamal mal viu maya i pakhat han in zot le lokila i tun ma at lama hian nangma emo i chungte inu le pa le thla tu lama zai thiam samsona i samahan chun tur ang chi ang hi dangma ni lama nom renge soi mai tur hi hatiang anga han chun tur kani te kapa farnu te tuna sanan tar to ke ni hi chuanin an zai ang kha kan hre phalu tuk lo na ma se an hun la ya an rual pui te ka chuan ini te a chhun hle mai an ni ho po an wang lai kha chuan wai me engemoti ni kwa zai a hlom som hlo pol chu an lo ni ve to thina khatia ang te kha a chhun ani don hi te an tia chung vel chu lo chu khatia ang zonga azai thiam han chun chiam tur ti ang lama han soi tur ka hrelu tuk lo ani apa hi phone poi mo an mang le loka i engemo akami i zai thiam chungchanga chuanin ka keima ni ho ne na kan han in zui tak lai po in kan mui pui pu hi ni sim maya hemi i revival team te chu kan hria i hemi han zai hruai hemi
som na chan don vela khuang pu la mi pui nap tui han cầu chuộc mấy thầy mi tui han cầu chuộc mấy thầy tu ra quang pu chin te kha lo ni reng reng maya chu hei apa hi tin hei o te hi fiak tha ring tha thing khop maya ne na puan na te po ne na puan ma hruai tu bul tum tu ha hruai thin tu kha an ni thina ka tiang te kha ani hemi solo ti lama hi ke mani kan rong bol lai kha chong kan han ti ngai lo wangin solo islam te khan ni ngai hau lova hetian a fapa hi lo zai thiam viau mai boxia tin a u fapa zai thiam lar lo ni boxia engting an mani tha tulama hianin zai thiam an tam thanem riaw ani anga te ril ruwa mi puilamin zona a om chu kan zot vele shim anga in tha tu lam nang mani emo in ria thei china hetia han chun tu thariau mai heti ang chi hi an om reng em min thil them ya kalom khom me hei aral biak luanga YouTube channel in min kom tai hi kan loma ni ke mani laman chun tur hi chu kan om over lova amar chu hei ke ma hi zai ngai nami le thian ho te ne na ching tang pera thang huai te han zai chi le mani nuam ka ti ve thilania mi chon zai thiam min ti bia lo amar chu ke mani khan nuam kan ti ve thin ani wang hian kan zai ve thian tian chu mai ba ka pawalai hian kumli vel chu kein mang ve chunga chuanin pawalai ai ota hian biakin sanchana ten kalau zai ve thina ka zai thiam wang ni mi lovin zai tu ran nom lo wang zo kin min zai tir ve thina chung chu kan ni maya chu tiangin wa zai thiam kan ni chuang lo ma se kan phur na le kan tuina ni ve ting tang hi kan nei ve chunga chuanin kan nu pa te hianin thaianga te hian pon a hen kan thu chok kan zai dun thira la in chang ang chi te hi kan sa ve thina ni chu tiang chuanin nu pa hian kan tui ve ni ma se kan fa ten han chun tur mem chu hrelowa anu te lamen chun tur alo nei ni chuang alo chun ni me the hei unau hi ti mang mi pa hlir kan nia ka u te hi kan kom chaka an oma ka u te nen hian tian zana te hianin karui zai ho wang te ka u in guitar nei boka drum set kan nei boka chuan keng ting tang kan nei boka ti te khang kan zai ho ve thi na ni chuan chu tiang chuanin kan nun chu kan phang ve lim takin ti hian kan fa te hian min chun don se chu zai thiam ni don lo ma chu hetianga ke mani in hetiang zorami pui thiata an lo om hi min du sak tu te wang kan ti lo thei lawa chu wangin ke mani chunin chuan tur kan nei lo tin an malam hun zela po an mani thanim ngai na an ti zel chuan hlothlen na po an neyang chu wang chuan an mani nun po en ni sum po ngai ve chu wang chuanin an kalzel tu la po hian ke ni chuan nu le pa ti chuanin kan troi om zel don kha an ni do mai lo mo me zai ngai na tak chung kon lo ni sim ti na ni lo ngai na chhozel tur po in du sak na kan hlana hei hun hi chep davin kan han tiluya etia clear tu an om ve ta ka chuanin enge mothil an mani samson ate chungchang enge mo han hria takha tul ve ria wa hria na kan han neya an man to lo chung kan han pot thu lui ani deuh ber maya ti hamin ron tlo wanga thang khat lian zet kan in mu to lova hei kan in mu nu nun ber chu samson ate buchip lai an no sen lai khan ania chuta chuan hei tuna milar zora milar an lo ni ta kan han in mule ta chia ania heti chung hianin hei kar hla mual hla poisa tam tak sengin min ron tlo chuak wang ania chote pui te kan han du te lul nen solama foglan lama an unau te ina cho alo tul ve boxi ti hianin man lo chung min ron tlo kan lom khop maya zoram deng chuak zai thiam fapa an nei wangin tu sakna kan hlan an fapa samson apo lo lar zel sela chu tiang tur po chong kan han in tong trai pui thina nga a tha anga chung chu hei voina kan han in kom thei chu ni mai sela
hun tam kha kan nei thei si lova tiang khanin I engemaw I thil ṭul a awm a nih tak leh engemaw hriat duh in nei a nih chuan I comment ah ten lo sawi anga chuan an mah nih hi a hran pa in phone te pawh in kan han zawt zel anga kan kar hi hla khawp mai a kilometer zathum emawni kha ni em kha aizawl atangin chu tiang vel chu ni a kan kal rei thin khawp mai tun hma chuan kha tiang vel kha ni wangin engemaw ṭul a awm a nih leh phone te pawh kan han inbia anga an mah ni te pawh hi hei hetia thil hranga han mi lar ang te in hei an la in ti duh mi lo tian mi lar nu leh pan ni tawh chung pawh in ke ni te pawh tian min ron la tlawh chhuak hram hram a ni engemaw ṭul a awm a nih leh kan in zawt zel anga chu tiang chuanin kan la ti ho leh zel dawn nia kha zung kha kan hun hman thei chu ni kan lawm ke mawi chu bai